ole tun tum chu tharang lam ngai nan tu te tan pakhat lek ta le lokang o ka thak let em min mangai tu le ka in nga na kanu chuan mual min liam san ta si athi dan la chu katan chuan riap thiam awan har te lul em chuta mi pui ho la chuan kanu chu an rin ang ani lo thu le mei chejak thei lo tak le khongaya ama tho tir tu chung kwa ngei po za lawa kho sak ching athi chana po arui wanga tluhlum ani ringin khopum soinuam ti song tak alo ni box si nen katan chuan tor awan har te lul em ka thin lunga chuan kanu chu chutiang mi ani lo thu le athi dana po thil dik lo om ani ti thu chu kanem nget tlata amai ro chu naw pang mai kalani a mitam takin kanu chu ni khwa lo taka an soi wang chuan ti thei kawan nei lo te lul em engkim ti thei tu pathiana in nga top mai lo chu chutia kanu aboral tak sia chuan keipo kapute te bula omin atul tula puiturin tuna komna khwa hian karon om chhoveta a nikhat chu keima chawa in ka nga lain mi pakhat hi aron leng lut lot maya kan ti bor nu chuan ti hian aron soita a amani khan inu nena inom na thin khwa khan chung ko thil poimo awangin ka zukjina chuta an khoti ti a chuan ngai lo lama lo ngai lo la inu tha an mu thin thu le arwang an mu na bula kalapiang chu alo ti thai thin thu an soya chuta an soi ka ngai thak atang chuan inu hi thi dan dika thi a karing thei thlat lo a chan then khat kan soi don em ni ang ngai thak i hre lo chuan min ron ti a hre na tur a om hlei nem min han thil ta che i hriat ang chu ka lo ti vata ani na taka chuan ka ngai thla hre viau ani a rang an han ti le sel phei hi chu rilru anave tak set ani midangka atanga a hriat dan chu ti hian min hril ta a voi khat chu zan rei to taka hian du pakhat lung che taka trap chungin khua a atlan kwal vak maya min puiru arap thlak lutuk ti in a aw kwal vaka thila chu a thovu mai boka nu naw then khat chu lo wangin an khur zoya mi parwal then khat chuan fia tumin orol chuan na lampanga an ngai chu an panding ngal zela achangin orol chu an omna tanga lataka chuan anui le ngek thina achang le an bul loka atrap le vak thina tlangwal rual then khat chu launa wanga chuan lam siamin an zinga then khat chu in lampanin an hot thlia boka tlomai zual then khat ho chu an lo om nu fual ria afala kaldar ngam chu an om bik chuang lawa chutia an om khom lai chuan an ma a bung kung noya meche korvar ha hi mit khap lek lo chuan thukun lap chung hian atrap zoya tuma rengin vapan nai ngam an om lawa launa chuan an khat ngal vek maya chuta an zinga pakhat chu ron rak thotin a mel chu launa wang chuan aron dang lam ngal veka adang ngal sop mai boka chuta ron aw chuakin ama kha ani chiang lutuk somte anu aron ti chuak tuara chu vele thi thopuk kara chuan kol chu aron phezoi zoya an ma a meichia chu an lampanin aron kala chutia aron pheilai chu mu in a mel an han muchi mai chu a mutu te jinga mi soidan chuan inu mel ani thule hapui lang thu a nui chungin a mel dang vek to chung chuan a khabe le a korma a thisen kai chung chuan an lam chu ron panin o tham thiek chung chuan min puiru ti pa chuan a trap ri le ngeka chuta kan hlau lu tuk chu kan tlan che ngal veka chu vele kan thlen chin a pianga vok le ar ho chu an rak chu mai boka in kan thlen don vela chuan thom ho po chu re in ka hlau lu tuk chu khuma mu halin ka khur zoya foile khata ka re zai chu ron in hlim thutin ka hoi chuak chia chu ka ma a loading rengin ka mu lai reng chuan in herin trap ker chung chuan aral ta daya keipo chu engma hreloin kalo mu hil zuita a maktak main hetia ka mu ang hian midang ho zong po chuan an lo mu vek ani ome ti thu kan in leng pa in min hril lai chuan ka mit tui chu alo nama chuta ka in leng chu kanu thi dana karin dan zong te chu ka hril fai ta veka ani po chuan min khongai hle a ka in leng pa hi kan khothen omami pa fel tak pumwana an lo ti thin chu alo ni renga in tilungai lo la pathianin engkim a hria ania ti pa chuan min ho santa a chumizan atang chuan kamanga chuan kanu thla hian mangang takin min puiro ti in ram hnuai pilril taka chuan min lo awlam thina chutia mangai hlir azona zanthum ngot kamang nu chuan
ka om chu anuam thei tam hi alowa tuma phei chu ka hril du chuang lowa zan khat chu thui taka ka mut lai hian ka mai vel chu kut vot thlur hian alo chul vela ka hat thut chu ka khum mong zona chuan kanu ngei mai chuan chiang mang khenga min lo en chung hian min lo nui sok maya lo anekin kamit tui chu adir ngal zoi zoya thito ma se min mangai tu kanu kha ani thlatani adam laya numel thatak thin kha amit khurte chu alo thuk kurin amel te chu lo dang vek to in amui lo dum lutuk to te awang chuan kamit tui chu kadang zo thei thlot lo ani ber mai ka ham hai lutuk mak ti box si a kom lai chuan kanu chu lelam hoi thutin thlang lampang tukvera chuan a chuak thlata dai maya ke po chu har chuak thutin kanu chuana tukver lam chu ka pan phei ve ngal fata tukvera tanga ka han hoi chuak thlang lampang ka han en kwal vel lai chuan kanu chuan thingkung buk noi atang chuan min lo en rengin ka mu lai reng chuan ataksa tharau chu aral ta daya kamu mang ami le ti te ka ngai tu alai chuan imu hil theilo ami ka pate chuan min ron ti pa in ka dar chu aron vuana ka ngai tu ana tang chuan min ti har azok maya kamu mang nilovin atak nge ani ti chu ka chiang ta kher mai ka pute po chu chan lok na chang po ka hrelowa ka thil mu kha ka hril ve ang nge ti a ka ngai tu alai chuan hril ve lo chu thazoka hria in tukver hi ka kha thalok alom male ti pa chuan thingbuk noi chu ka zuk mel le zewa engma mu tu reng alo om to alo ka pute po chu an mut na lama chuan akal ve ta ngal maya ke po chu khuma chuan ka thil mu te chu ngai tu aletin kanu ne na kan hlim thin zia te ka ngai tu aletin kamit tui chu aluang lo theilo ni ber mai kanu kha ka ngai em ani atu ka chuan ril runuam lo tak chung le mi in kanu chanchin an soi zong zong te chu ngai tu aletin nileng chuan engemo ngai tu chung chuan ka om nileng thaka zana chuan kanu mu le chak tak chung si chuan kamu meng de urana kanu ka thak lel em kha ani miang si a ka hriat lo lai chuan ka lo ching seka kamanga chuan kanu chuan min lo aw lom loma keila chu kanu pan tur chuan ka lo che son thei mi lo le ngala chutia mang ang taka ka om lai chuan trek ron thlari chuan min ti har zoka thi chu alo thovuk vugin kol phezoi zoi kara chuan trek alo tla eng le zoi thina ro po chu asul ser sera chuta kanu o ngei mai chuan ka benga hian thingbuk noya khan kalo ngak che aron ti ri chu ka hria in ka benga chuan achiang em a chuta harang taka thongalin kom thlang lam thingkung lampan chuan kol phezoi zoi kara trek le thlikara chuan keima chuan kaliam thlazui ta a launa a in mangai na alian sok tlatalom ka zuk thleng thachia ti chuan kamazona chi hian kanu chu lolang thutin a mel chu avathurin amai te chu alo ru kol de vek to maya chuta haron tong chuakin o tham triak mai hian rei ka om thei to don lova chu wang chuan ka thu soi hi min hlau lovin lo ngai thate a mel chu ka van lainat te lul em tuma ati hlau kha ka tu big mi alova ka thu soi te min ngai thlak sak du takin ti in an bula khan an hriat thiam thei turin ka in lana ma se an ni chuan ngai thlak a hnekin min hlawin min tri jok si a inena hetianga mel tri bai om takle rap thlak taka ron in lan hi ka du lawa ima a ka in lan ngam lawani ni ma se tuma ka biak thei tak si lawa chuan lo thei lo na wangin inena ka local ta ani tia asoi pa chuan ngoi rang hian ka lo thlir ranga chutia atong lai chu ril runa takle metui tla zoi chung hian ka lo thlir ranga kanu chuan asoi chun zom le a kan thona pa khan min sual lui achinga soi chua du viau ma ila ka soi chua chuan ka na atang chuan min ban tirin mol pho taka min siam atuma keima mai ba ka nangma ngei bo chuan i tor tur thu min hril tel boka min vo bet ani ber mai i re thei lutuk tur le i chan tur chu inu hian ngai ngam lowin soilowa ka thlak ta zoka ril runa tak chung chuan i re thei ka phal lo awangin ka tuar lui ngat ngata chuta afa chu ka lo pai ta reng maya ama ka han hril chuan tilatura min ti chu du lovin kan in nial ta a chuta ka tu khoma chuan min ron vua in ka taksa chu ram hnuaya khan anu chia ta ani chu ka thi dan chu ani a ka chanchin inena ka soidu poimo em chu ani nang chu ngil nei takin omla zaom takin hun mangla that takin nung chhoze langche ti in thu min cha a thil thalo tak khati awang khan min ngai dam ro ti pa chuan aral zui ta a
engma ti theilawa ka oma wang jok chuan kanu ngai damna ka ngai jok fe si a khamini atanga voin thlenga ka tong trai na chu thil sual ti tu ngai dam thei tura thinlung nei thei awan har sa chin te lul em lelpa ikuta ka in ngate ti hi ka in nga na chang ani reng ani phuba la turin chakna ka nei lawa theina ka nei heklo nima selengin phuba la tu tur pathian a oma pathian kuta engkim ka ngata kanu chunga rong taka chetu ne na hian pathian chuan phuba alaron langein ka ring thlata ke chuanin phuba kala lawanga nima selangin ngaidam ero chu harsa ka ti ani